Chibai leh vek ule. Hei zan in chu arsa ka rawh dawn a, arsa chhung ka siam dawn a, naktuk zinga ka fapa a insawn dawn a kan awmna atang hianin kilometre zanga vel a hla a awm a, a lehkha zirna avangin chuan naktukah hian a awmna a insawn dawn a, a apartment luah hmasak kha to deuh hlek a. Chuvang chuan tunah Aitlawng a hmu a, chuan a insawn dawn a naktukah a thil mamawh, a thawmhnaw mamawh eng eng emawni pe turin kan tlan chho dawn a, chumi pah chuanin a arsa chhum ei tur kan han buatsaih dawn a ni. A hmasain hei ka rawh dawn a, Mizo takin pawnah ruah sur a ni lo sen chuan pawnah hian ka ti tlangpui thin a, mahse ruah sur sia chuvang chuan inchhungah hian ka ti mai dawn a ni. Aw arsa vel ka buatsaih lai khanin a pa in thuamhnaw a lo thiar a, chuan tunah hei arsa hi ka chhum a, chuan a pa thawmhnaw thiar te kan han pui ve dawn ange. Hei cycle tur te kan phur chho dawn a, Europe ah hi chuan cycle hi kan hmang tangkai khawp a, khawpui chhungah te hianin motor a tlan ai chuan cycle hian a lo awlsam thin a, chuvang chuan cycle hi kan hmang tangkai khawp mai. Good morning vek ule tunah hian zing dar nga leh chanve a ni a hei trailer lian pui hnukin ka fapa awmna lam panin tunah hian kan tlan dawn a ni. Helai hmun hi motor battery charge na hmun a ni a, keini pawh kan motor hi diesel leh petrol hmang tawh lovin current a hman tawh avangin tunah hian a battery kan charge dawn a ni. Heng te pawh hi car battery charge na vek a ni a. Tichuan hei hi motor lian bus te truck te an charge na hmun deuh bik a ni a, tunah pawh sawn bus an charge lai mek a nih saw. Tin a chhungah sawn supermarket te bakery te leh coffee shop te a awm nghal bawk a, tin public tana washroom an dah nghal bawk a remchang khawp mai. The craziest house in the world tunah kan kalkawngah hianin ah in sak dan dangdai tak mai a lo awm a chu chu kan han en kual zawk dawn a ni. E, an insak chu he letling zawngin an sa nih khi an sa dangdai ang reng khawp mai an motor te a letling zawngin an dah a chuanin khi an veranda ah a chung lamah khian pangpar bawm te an dah a an pheikhawk te an ti dangdai ang reng khawp mai. Tunah chuan ka fapa in kan thleng ta a, hei tunah hian an inload thla mek a, ani hi Frankfurt bulah Darmstadt an tia tah chuanin ih thil zirin a awm mek a, a thil zir hi sound technique lampang a ni a, a apartment pawh hei a. A te fel kek kek ang reng khawp mai mi pakhat chauh tanah chuanin ahh a tawk kek kawk khawp mai hei kitchen ania khawti lai khu a rung rawk dahna a ni bawk a eee tha lutuk a tha lutuk. Kan pa hi ahh software engineer a nia mahse in lamah hi chuanin mistiri a nia mechanic a ni bawk a electrician a ni bawk a nia a tawlna lam lam hi khawih ve thei vek a Pathian hnena talent dawn ve hi nia. Thil siam tur awm te hi a midang koh ngai lo hianin ti hian amah hian in siam a, sum tam tak hi kan save phah a ni, a lawmawm tak tak a nia. Ti hian a tul ang ang an tih fel pui leh zawk zawk ang a, chuanin vawiin hi Sunday ni nia office kai loh ni naktuk hnathawk leh tur ni vangin kan tlan hawng leh nghal dawn a, Tin, kan motor trailer a hnuh vangin motor kan tlan chak thei lo a, tin kan motor hianin battery trailer avang khan battery a hek em em a, kan charge ngun a ngai a, chuvang chuan kalkawngah kan thang rei dawn a, kan rawn thang rei bawk a kal lamah pawh chuvang chuan kan hawngsan leh nghal mai dawn a ni. Awle, vawiin atan chuan khati zawng kha ni se ka video min lo thlir sak thin a, tin comment ngaihnawm tak tak te min rawn ziah sak thin avangin invai chungah thinlung tak zetin lawmthu ka rawn sawi a, video dangah kan inhmu leh thuai dawn nia, mangtha bye bye vek ule. Lawm e, bye bye u.